he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril ruai koi zong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Juni sompariat kumsang ni pali zing ania Texas a chuan Khua var trep toa Khawfing chat tur in tham eng deuh ruai hnuaiah chuan mi pakhat hi motorin atlan zara mihring veivak pawh an la tlem hle Chutia ngaihtuah ding taka atlan par lai chuan a hma deuh kawng tlangah hian beisei lo deuh thil a hmuta tlat mai emaw hi alo kang hluah maya Khua lavar chiang manglo hnuaiah phei chuan arab thlak du khopang le ti chuan rang takin fire lam ho tu te a hriat tir ngala kang thel tulaman lo thlen chuan thei top chuin anan thel ngala ma se chanan nei tlem to khop mai kar kang bang fil rul mai le a chunga ruang ti hriat thei chok khopa mihring taksa kang chena sa tak chu an chang thei sham ani kar la chu an kang na sa khopa kang theilai zong chu a kang ani bera a ke thlengin a kang sor chene le a muna thleng masa police te po chuan chu tiang khopa motor kang chene chu an la hriat ngai lo thu an soi ve hial ani a chunga ruang po chu a chiat ne ema wangin han en mai chuan tunge ni hriat rual ani to lo bon takani Police ten atak sakang bang ni an hriat zong han ru khom ngial poin kezi ruk vel bak ani tolwa a mela hriat thei tolo ti te chu nep te ani ringot an ruang mu hi chuan mela nei tolo shim ani ti chuan chu motor chu tu ta nge nianga a chunga ruang chu tu ruang nge niang ti chu kan chui chole don ta ani motor chu luk taka an zir chian hnuah 1999 model Chevy company siam kavelier ani ti an hretheya tin a number plate kang bang fi alo riai ruai atangin chu motor chu Clay Daniels le Molly Daniels te nupa hminga register ani ti te anan hre chuak thei ta boka ti chuan Clay te nupa chan chin chu an hre thei ang anan dap khom ngala motor chet sual na pia loka kho pakhat lian dar Khua an tia chuan an chung ko in an cheng ani ti te an hre thei ta Clay te nupa hi an la no pang dun hlea fa pani no pang te an nei ve to bok ani no chu tu te chuan thil thlen dan vel chu anan chui ngal zunga motor kan lai vel chuan moli chu ina an fa te nen an oma police lamin thil thleng an va hriat tir ma zingkar ma taka anu lo va phona a pasal lo la holo thule nakalangai to thute an kar po apasal chuan ken dai awanga a boi thute alo va soyani chuti ni chuan motor kanga thi chu apasal Clay Daniels chu ani mel ta hlea ti chuan police te chuan a fin fia turin a chung te chu station lama an kota ani kang bang zing an char theang ang te chu an chung kwa chu anan entira phekho kang bang te Silver Chile Harley Davidson Company pin lukhuma an vua chi an charte chu Clay Daniels sa ta nge ani thu an soita ani chungte tan chuan avana don te lul em to chu tu te chuan a chungte chu thu emo anan zot fi ngala ani point rin dan bak engma soitur an shebik lo Clay chu a ma zanin party na akalanga duain alo lem hnemma anga tlai to tak khovar dona in lampanin ain khal honga ani rui boxi chu arwangan chartak na hmuna chuan che sualin atlan liamanga akar chu kang zuin ama po akang lumta niang ti bak hanrin tur thil dangan shebik lo ani Clay Daniels hi mechanic ania athi hun lai vel hi na nei lo lai tak in hlona tur zonga akal kol zak thin lai alo nia kumsom ni palimi chau alania mabak eng taka nei niin angai thei amai ro chu mi an thi hnuah han diriam chiam thu chu om haulo nain Clay hian ui lem lo tu alo nei nual ani ti hnu chui tu te chuan an mut chuak tlat mai
apizon ngei poin atuar na lem tlat lo ani pei chuan afanu ne ngai zon lai tangin alo du pui lo dai toa ma se fate thu hnial hrem awangin angoi tamai mai poa pasal tlak niin a hrethlot lo ani avuina programa po athil thati soi turvak an hre chuang lo a best friend takngial point klea khachu minep takani tin arwang chunga thucha nu hnung a soi ani ole kan kalthui main like ka han pele lokila tin he channel e ilo subscribe lo ni chuang khoi min subscribe sak ve ngala notification kai on page one video tharlo chu piangin i first zia thei don ani nusitu te chuan klea chan chin chuan an zir chiang zela an hriat china po miro pui takani lo ti a chian to te lul nen mi pat mei chiat na lam hoi thu boi or lai anei thu te anan hret chuak le ta zela rin ain alo kalvari live vak lo akazin mei chenau pang kum sari mi chau a khoi khema wangin man ania thiam lo chantir niin ni som thum chung lungin tang tur le kum som chung anung chang en thlak turin achung thuan rel zo chau ani accident to hian zel bang zut nan ni thum chi anei toa zel tan mabak mai ani tina ani chu he apoi khoina chungchang court thutluk na hian nau pang chung te chu an thina ur hlea ni som thum chau tang tur achung thu relan di tamai chu ne pantia an lung oi lo bon turu hi lo nia accident thlen malok po khan nau pang pa hian kle chu bo wang se ti thu te po alo sei to nge ani home chu tiang ni awang chuan police lampoin chui zui deuh thain an hreta nau pang chung te chuan court shrem na chu bel chain an manin ro rel na an local pui ve mayam niang ti chu zona om thei alo ni le ta chutia nau pang te amuli daniel si afa te pani nen an mei thai tamai chu thunom khaweng te chuan an lain tak zeta an ko har nem turin an leng lut ve deuh renga anu zela po the angin an chom dol chun zom zel boka chung ko izong tu beraboral taka chuan tin ming thup mi sang hian account ta paisa an ron thun le nol thina ei tur le silfen chenin thil chi sang an dong all lova mi te lainat an hlo tak zet ani ama moli poin zak theidin huna ading lo tin hrein chung thil pek te chu lom takin alo dong ve zel ani amai ro chu chutia mi zong in an lain ata a thei chung chu chom dol po an shelo lai chuan a pasal thir tanga thlakhat em po la tling lo tia muli chuan bil pathar nei thu le a pasal life insurance atangin dollar nuai khat lai don thu le midang pui ngai lova a kho sak thei to thu a thian te hna a soi ta tlat maya a pasal luman adon chu thil om lo po ani lova ma se thlakat em po ave ma bial padang han nei mai chu a omina ang lo lulai deuh ani sa pho me poin a mak ot e mai an ti ve hiala anu po a zak ngang aniange a fanu chu a tui thlar pha nge ani chung chanchin te chuan chui tu te beng po alo thleng ve lo theilova kleya nu pui moli che dan chu chui zui ngain an hre ta tlat mai a ma khan athom no kang bang atang ringotin thutluk na an lo siam to khania ma se thilkal dan vel han chutin chu aya chiang zok fin fian nei le tulin an hreta ti chuan an ruang chhar chu aru kang chenep deuh lai a kawng ru atang chuan dna muin beisein a thling an la en fia turin laboratory lama an thon pheita ani ma se clear dna ni ti eng tin ngen fin fia chuanang khaikhin turin a dna an kol saum silova kan lo ti mai thei mihring taksa hian min hring tunu hne na tanga kan chom dna chikhat aoma chu mitochondrial dna anti tin aul samzogin soifia tamaila a aya sheril zok kanom chuan comment section aron soilan ni se kan lom khopang ti chuan chu mitochondrial dna mang chuan cleidenil sa dna chu nei kherlo ma se anu lori dna nen an khai khin to mai don ani tin heti hun lai hian dna test result shetur chuan tharuk tekna angai thina film vela changtu nu in bual hlana an lo ti fel zung angkha ataka chuan ati theilo ti na ani chu
ti chuan DNA test result an nga pa chuan nu chui tu te lam point thil thlen na mun chu an lo en fia vele boka atir te atangin thil makti deuh an nei ngal nok renga pakhat na chuan konga khan motor ke hnu ma engman humi alova amak dangdai strange ve shim atlang puin motor accident a chuan driver in motor ti dina tum na lama ake hnu ma hi kongpui vela adum phengu thina ni sia chu tiang chu an crime scene a chuan mu tura ve tlat lo tin pani na chuan motor lum na hnu ma fel fai lutuk chuan ngai ati thalo bok clay motor an mu na bul vel hi chu a fai han maya che chol na lam ai main tumreng wanga zuk ta thak a ang zok ma apathum na chuan eng tianga chu ti emaw motor chu kang na samai nge ni ti chu chui tham fe ani bok thilom dan chu arin lel om ria wa ashia da wangin nu chui tu lama mo phur tu William Thlan te sa chuan motor kang chu mithiam big entir thain arshata ti chuan kang mei en diklama mithiam big jinin meitri an punta ani jenini chuan motor kang bang chu mu tir phata tangin ngai thatlo na anei ngal pang maya driver seat chu a kang chene hlea aton shia da tangin a driver thut chuan chu ti na sain a si da kang thelo ti a she chiang hle ani a chan chu mihring taksa kan chuan thaute tuiril te taksa tang chuan alo chuak thina chu chuan na thut na zon chu ati hnong nge thina chu mi wang chuan a kang ral vek thei thin lo ani he case a ve tungi chuan taksa tanga thil chuak tuiri lemo ti senemo po engma om lo top maya a kang na sa om trek khop mai chu mi hnuah jeni ni chuan khoi tanga kang mei chu lo chuak nge ti an en dik lea motor accident a mei in siam theina tur lai zong chu amalte tein uluk lutukin a chek chuaka petrol line an ena kang mei chua thei dan tura chia a om lo tin chabi vi lu na te battery te current line zong te a en hnu poin helai tang hian a kang tana niang hanti tu renga muta tlat lo mai chu mai ni lovin a petrol tank po a puak lova a chehek lo mak ve tak chuani chu ti khopa kang na sa si chu a chan o ma se thei tlat lo ti na ani chu tin motor chunga thil kang vap vel te chu endik turin an la lea chung vap chu bur phui taka anda a chunga chuan activated charcoal anda tel lea nget takin an china ti chuan bur chu an ur satawak maya chumi zo activated charcoal chu anan la chuak lea damdoya chiara lein test chikhat gas chromatograph spectrometry anti mangin an endik lea ti chuan chu kang mei hnu ma an endik na chuan mei hol chem kaina tan an man thin khon war tui chikhat charcoal lighter fluid anti chu thanem angreng tak mai an mu chuak ta ani chu ti lo ni taka chuan motor chu accident wanga kang pal ni lovin khon war tui hne taka lei hnuah tumreng wanga halani ti na ani thei ta tlat mai chu tiang thil an hriat chualai mek chuan nu chui tu te chuan mirinom tak hnena tangin thil poimo tak dangdai boxi thlasang film vera thil thleng ni om tak an case nena inzom na nei ni ngei turangai an hriat belle ta zel mai soitong khan a chung te poin klei nu pui moli om dan vel te chu an eilo tak ema wangin a hma an zep thin thil emo an ron sei chuak ve chanta moli daniel silai zon nu melisain moli te in aria chuma athil ton danglam tak aron sei chuaka chuta thil ton chu amakin arab thlak tak zeta thlasang lampang te po apol ma zok milisai chu bathroom a aluta chuta tanga aron chuak le chu thomhnu dana closet chuat thim lai dewa hian mi pakhat mulai ang deuh hi a hmuta tlat maya a hmela hmu chiang theilova a mai ro chu a kawng chin hnuailam chu chiang takin a hmu thei thung boxara ha ti po chiang takin a soi thei ani chutia kil khata mihring ang tak
chuatamureng ava muthut chu a phu chiang hlea va fia chu soilo a ham hai lutuka awna chang po a shelo ti chuan rang lutukin alai zon nu moli hnena chuan a tlan phei ngala a thil mu makle dangdai tak chu ava shil ta a mai ro chu moli churinai takin alo chi ai ve hau lo closeta mian mua enge omzia ati huwa I musual ni lo mo ho iwa en chale teang tin pindan lama chuan anin zui phei le ta chuta le maktak main anwa en le nak chuan tu man lo to reng lo niin asoi chu thil thleng danglam tak chu hlau omin rap om viau ma se thlasang le ghost hunting lam chu nu chui tu de chan pol ani lo wangin han bo zui chiam ngai na aom lo aram huai ti velam ai ma chuan molirin lelna lamin rilru alua phata zok tlat mai klei ne na in nei lai atang to khan moli chuan ngai zong dang lo nei ru rengin chu bial pa nen chuan anin kop zui theinan apasal chu atha tiranga ti chuan chu pa nen chuan an khosadun ta te ani theiangem chu thil chu oi om lo viau angin langma se nu chui tu te tan chuan thil ni thei zong dap khom hun lai ania chu ngai dan po chu nual suat ngot thei ani lo nge apasal klei chu aron sang tak zok ti po thil ni thei lo top chu ani big mi lo ni o chung zong chu rin dan le zel din vek alania fin fiana fia fai fek fok engma alom thei lo ti chuan klei thir tanga thlangah lai liam hnuah kar chunga mi thirwang DNA an test na result kha aron chuak ve ta chu chuan thilati ol sam nge yang tia beisei taka an lo thlir kha ani boka tu chui tu te chu an lom hle ti chuan result chuan an ena an beisei ang nge in kan ti don nge mak tak mai in kan ti zok don kar chunga mi kha klei daniel sa ruang alo ni ozong lo mai chuta zet chuan nu chui tu te po an lua hai ve tamap mai le chutia ring lo ru deuh si thil ni thei ve tho bok si in kar an ngaihtuah na om laia fin fiana mu mal tak ron om ta chuan eng kimaron chok buai ta vek maya an nu chui na chu abula tang ra ta an tran that le alo ngai ta tuna chuan ruang chu klei ruang ni lo ti an hre chuak to ma se ama klei ani lo chuan tu ruang nge ni tang khonge klei daniel sa chu aom enge om zia ni ta thon thua vain koi herna sa ta em apui mia khop mai chutia mithi song bola an song bol to avuina hun sernen ursun taka an thla liam klei chu alo la dam renga ni vai chuan crime chanchin thil dangdai berpol ani dona liendar county police te point chu tiang chu an la tong ngai lo a mai ro chu an thil mu chua thar chu mi pui hriata puan zar lo thain an hria abikin anupui mali phei chu hriat tir chu soilo a chezia uluk taka en thlak thain an hreta ti chuan tu chui tu te chuan moli daniel si chezia zong chu film khur takin an thli thlai tarenga akalna pianga zuin a chet sual hun arukin an lo chang taran mai ani nikhat chu tianga nen thlak lai chuan moli chu abial pathar nia soi jegrekanen thingpui dora chu chhun an ei duna azui rutu nu chui tu telam chuan e khai abial pathar mel po chu hriat chian ve thaya tin an cholna dora chuan awazui luta officer duty captain paul nelson chuan moli te thutna lam chu awapan hnaya chu ta le abial pa melan mutsia mai chu police fingle ro thap captain paul ameu po a phu chiang kher mai moli bial pathar jake greka chu a pasal thita clay daniel sanen khan an loin ang phiang sen maya an samrong adang ti lowa chuan danglam na reng a shelo moli chuan a pasal boral ta clay melang type chu chelo ti ve shim nge jake chu clay phir pui pa lo ni reng zok ti zona te chu arukin amale ma ain zot mola chuta jake greka chu a melanen rengin azam chele ti a she thei ngala captain pola ngai chu a thazan to lo
tunge ming ti an zo chuan fel fai takin jegrek ani thuin alo changa tin afin fianan ID card te po alo nei ve thlap boka amai ro chu Captain Paul Nelson a chuan a oi thei ta thak lo ti chuan jegrek in ti chu thu zo fia turin police station lama an hruai pheita ani station lama chuan chu pa chu thuan an zot fia ta atira chuan jegrek ani ngei thu soin a tang ko hlea a pian le mur na te a le khazir na te le a chan chin engengemaw a soi hnem hlea jegrek ani ngei ti fin fia atum ru hle amai ro chu nu chui du te chuan hun rei tak chung an case lo boy pui to ni boka Clay Daniel sa sakmel chu an haimol silo in puan ma chu nileng zan khua poin kan pe nia tu pe re kan ti don mi tin anan doble chia maya ti chuan le atopa jegrek in ti chuan thi to an ngai Clay Daniel sangei chuan ni thu ain puang tange nge ani engwanga chutia thiderangot nge niang ti zona lo le ta ma se chu zona chu chana har salem lo zeltan maba kania zeltan ai chuan thito anga mai kha afin thlak zok niin a hria te po ani thei tin nau pang khoi khem thu boi nei to niangin chuani na duam lo tak chu sarkari kota a chuang reng to dona chumia wang chuan na zona tele thil sang dam chungin a boi pha thei don ti ain hria Clay Daniel sa chu athi chuan chu record chu thlana aliam puyanga ti chuan mithar jegrek a mangin hring nun bung ni na aron tran vele theidon ani tin chu mai ala nilo athi chuan anupuin insurance policy atangin aluman dollar nuai khat lai dong theya aom zia chu aluman chu ama vekin adong le don ti na nia han ngai to mai chuan sum siam na ol sam takani ve tlat ole ti chuan chutia Clay Daniel saber ain puan taka chuan nu chui tu te chuan mabak pakhat an nei le ta anupi chu ain rol vem ti hriat chu angai le ta ani ti chuan ani po station a kovin thuan an zot fia vele ta muli chu a pasal ro man na chuan engma in nam hnoina nei lo thu soin a tang na hlea a soidana chuan a thir tanga thlakhat na vela a pasal chu aron hole hlol mai niin a soya chuta chuan a thil ti dan po a hril ve chau niin a soi bok ma se chutia mani pasal te thito anga ngai lo thile si lo chu chi ai vio na thamani lain midang hriat tir chu soilo alo thup pui zok angin alang tlat maya thil engemaw skill deuh chu a omani a dik lo tlat amai ro chuti an nu lain thup ve trang lai chuan Clay Daniel se ro chu ain puang zai maya muli lai zon nu melisain closet amu mu po kha ama nge ni thu soin an nu muli chet zei wangin a him thu a soi ve ta khau mai khatia melisain thomno da na hmuna tuema hmu nia ain soi khan muli chuan oilo thuring takin a soi deuh lunga kha kleatan signal chalutuk alo nireng maya en fia tura anon let le chuan alo biru man to niin ain soi tin eng kim mai chu an nupa an ruwa man dun vekani thu a soi chuak le ta zel maya insurance company atanga paisan don hnuah an fatenen bulchan that le an tum niin ain soi le tarup mai an tumangin hloting sele chuan Mexico lama emaw an pem dayanga plastic surgery mangin a hmela siam danglam vekanga halem te vua bokanga muli poin a thau chiate a pai tir bokanga chutiang chuan tu ma hriat lovin nun tharin bulan tran thei turania ma se mi mol chu awan nei reng theilo te po niange anni po an van nei nain atlin seng tabik lo ani chutiang chuan zona anin zot chomol mola Clay chu in puang thadu mol hle amai ro chu motor chunga an ruang mu kha tu ruang nge tian an zo chuan Clay chuan a chang du tareng lo maya mi an that nge mi thi to ruang an hal ti te chu engma soi du tlat lo eng po ni se
kle chu mi pui van tlang le thu nei tu te abumo wang le insurance sum dik lo taka ala ka wang chuan zel banga zu ta thowa anu moliero ai nam noi ve nge ni ti fin fiana tak lo wangin an man ve thei talo ani ti chuan kle daniel sa chu atang ve taran maya ruang chung chang vel chu engma sei chu du miao lo wangin thuni tu te tan po han nor chiam ngai na bik lova angoi hlen thei phei chuan athu boi or lai te chu anep tham boka zela tang chuan a chuak le thuai thei don ani amai ro chu angoi hlen lai tak chu kle tan chuan a harasaviau ni turani zel atan pui de bula aloin soi theina sa thin mai hi lo nia apoi bon bonanza ani top mai ani kle chuan thanan hai to thule ruangan phor to thu te chu in soi theinan alo mang riap maya chuan ruang phor chu kara da in an hal ti vel te chu hakher pain alo soi tuina sa thin hi lo nia atan pui de hola thu nei tu te laga tlak tlum tum reng reng a hun mangan ni boka chungan thu hriat te chu in lak mark score nan an sei chuak le vek siale nu chui tu te tan chuan thok huaina tham ani ta ti chuan kle chu anan dop vele ta ma se ani chuan a chu tiang engma ka soi lo ve a tin a pha ve tlat amai ro chu nu chui tu te chuan an thu hriat chu bo zui tlak ni an hriat a wangin an chui thale ta dan naranin misual te hian ruang phur chunga thui tak tlan hi nuaman ti vak lo ti an hriat a wangin motor kan na hmuna tanga thlan mual hnai ber an vapan ta chot maya an ti sual lo chiang khop mai pebble mount thlan muala thlan pakhat get bul maya mi chu alo vung nur maya thlan lungpo alo in son dai maya thlan lunga tang chuan Charlotte Davis thlan ani ti an hre thea rinhlel thil thua chunu chanchin chu anan chui zui ngala Charlotte Davis chu hemi thil thleng kar halani ma tharuk kalta khan kum somriat pakhat mi niin athi to hialo nia anril hlelna chu fin fian du wangin thlan chuan an lai ngala ti chuan an rin ang ngein Charlotte Davis kwang chu alo ruak tareng ani ti chuan nu chui tu te chuan mabak pakhat chi an nei ta chu thila chuan muli daniel si chu ai norol vem ti hriat chuale angai ani tin alo in rol nei chuan a fin fiana tur po an mamuang thate te anan dopla chuan a tel velo thu soin ala tang ve tlat maya arsa zonga an chui chuale angai don ani ti chuan theang angin moli hnu chuan an chuya nu chuina an lo ti fo tawngin a computer endik ve thain an sheta amai ro chu huna liam hnem to sia moli chulo in nam hnoi ve po ni se hemi case kai hnoi thil shim hi chu alo delete vek toin arinom chuti chung chuan tu si tu te chuan beisei na chete an la neya a delete nu enge matal an mu let le thei hlau chuan fin fiana tangkai takani thei dona anin nga na a chaw viau ani amai ro chu misual te kan ti don nge mi mol te kan ti zok don heng ho van ne na hian top china nei le tlat thin chutia moli computer an endik chuan computer virus chikhat keystroke virus an ti chu akai ti an hre chuak theya chu virus chuan computer an thu type zong eng po mai chu mai nei haulovin alo record vek zela mi thuruk le id te misualin an hriat pha thei thin ani amai ro chu tun tu mai ro hi chuan tu chui tu te pui tu poi mo tak alo ni reng mai molina computer a thil type zong chu abo bang lovin alo record clip klep maya chung chu uluk taka anan en hnuaiah moli chu arin hlel ta hle internet a thil search ho anan en chuan thumal chi sang mihring kang ralvek ti te ruang haldan ti te kar kang dan ti te ruang kang banga tanga tunge ni ti hriat chhuadan ti te petrol manga thil haldan ti te
kang hluman noma police nu suidan ti vel tele thilrin hlelom tur tam tak internet lama tangin alo zirna samai hi alo nia nu chui tulam chuan moli chuan a pasal thil ti chu a hriat pui mai nilovin ama po chuan ruah man na siam konga a thluah ka vor ve na sa hle ani ti an fin fia theita ani chu mai nilovin an inan dapna tangin motor halna tana an manang chi chu a bur ruak an mule bok ti chuan tu chui tu de chuan thil thlen dan chu heti hian an khai khom theita pa berzel tan pumpel nan le insurance suman don theinan kle chu car accident a kang hlum angalan tir an tuma ti chuan an nupa in ruah man na an siam chowa kle ruang lem turan mamo wangin thlan hai tur an zonga tarlam an chung ten an thlan an tlo zen zen tolo tur ni an rin Charlotte Davis thlan chu an hai ta a ruang chu an phora an kara dain kong thlangah an nor liama ti chuan khon var tuya lein an halta ani kle chuan ruang chu ama ruang anga alan theinan a bung ruwa emaw a thi alukhum le a pheikhok ti vel te chu mea chuan a vom lut boka chu tiang chuan mipui van tlang thu nei tu tele an chung te an fa te thlengin an bum ta ani tu chui tu ten chung thil zong zong an hai chua taka chuan muli tan po tran reng ngai na to hek lo le a to pa chuan ain puang ve tange nge a chu tiang thil chu eng ti tiang ai tua chuak nge an ni tian an zo chuan TV a crime documentary vel an ena tangin chu tiang ai tua na chuan nei thu a soya chu ta zet chuan chui tu te zinga mi jenin me tari chuan angei ve ta dewaniang a tobin en thleng ngai lo aniang chu misual chu an manzi asin a han ti ve khera moli point chan ngai na shelo aniang anui ve suk ringot ani ti chuan insurance company atanga paisa don du wanga in bum thua tele a pasal man na turti khotlai thua te thiam lo chantir ania kumsom ni lungin tang tura achung thu relani ta ani mithi thole clay daniel sapo insurance company atanga paisa don du wanga in bum thua te motor hal chiat thua tele ruang phor thu boya te thiam lo chantir niin kumsom thum chung lungin tang tura achung thu relani vele boka chu mai baka nau pang khoi khem thu boy nei sa khan en thlak lai nia en thlak ani lai thil sual danga ti le wangin khami thu boya khan kumsom ni atan belangai don tabok ani ole khati zong kha tuntum jeronimo crime kan ti chwa thei chu ania khir tu te le ngai thla tu ten ngai nomin tin in lo hlok pui ngei kan beisei he keisi adang dai khop mai ka ngai tua na lo mai chu faten nei ve to sia khati an pa thi to anga an ngai dam taka aron kir le khan he hi chu ipa ni lo ka bial pa zo ka ni hi tin an fate tak ngel po an bu mangai miau sia ani lo chuan no pang na chu an tong thei sia an sei chuak mai dona an fate tan khan ashil hai thlak om mange ti ka ngai to ni sei tur dang po tam in sei ve ni comment section a khan idu du ron country ve te le